Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun chung video ah chuan a tak ngeia thil thleng tawh behchhana siam Indian movie hmuhnawm tak Pihu tih hi tawikim taka thlira ngaihthlak ho zuai zuaina hun i lo nei leh ang u hmiang. Zan lamah chuan hmeichhe naupang Pihui kum hnih birthday chu hlim takin lawm tlang mah se pa ber erawh chhan eng emaw avangin a hun takah haw in a tel ve thei tlat lo. A tuk zing Pihui harh chuan a bula muhila a ngaih a nu chu awlsam tea kaihthawh mai an tum a, mahse a harh mai thei der lo. Zan lama an chetna chu engmah tihfai a la nih loh avangin inchhung pawh chu a hnawk tha rem rem hle. Khum atanga zuang thlain Pi Hu chuan a pa chu an ko leh a, mahse chhanna a awm thei chuang lo. Inhnuai lamah chhawkin thleng silna a tui haw reng chu thei leh thei lova herh tawp tum chuan an ban ve takna a, a ban pha leh chuang lo. A hma zan lama eng mawi chhitna electric wire te chu chhuatah chuan a inzam rem rum bawk a ni. Inchunga chho leh Pi Hu chuan a nu bawk chu kaihthawh leh an tum a, mahse a nu lah chu a harh mawh zek si. A nu kaihthawh nan te chuan a TV show en duh ber te chu hmet chhuakin a va ko leh a, a harh theih chuan si loh avangin a ke te chu a tih zat sak vel a. Mahse, a nu erawh a mu tlat si avang chuan hmeichhe naupang ta Pi Hu-i chu lungchhiahin a chap ta chiam mai. A nu phone ri a hriat hnuah erawh chhuar chunga a dah chu lak tumin inhnuaia stool te chu a chawi chho leh chaih chaih a. Mahse, a chhuah chhoh hmain phone ri chu a tawp leh hman tak si avang chuan mawlmang takin a stool chawi lai chu hnutchhehin a nu bulah bawk chuan a kal leh. Bathroom a kal a duh thu te chu hrilhin kaihthawh ngial a tum leh a, mahse a harh theih chuan si loh avang chuan amah a kalin a zawh hnu chuan khum a mu reng a nu hnenah chuan a ek thu leh a kut a bawlhhlawh thu te chu a hrilh leh a, mahse a nu lah chuan a chhawn thei der si lo. Phone bawk chu a rawn rik leh tak avangin step a a hnutchhiah ngawt stool chu la lehin Chhuar sanga mi chu ban mai an tum a, mahse stool dawh sang chung pawhin a la ban pha deuh si lo. A nu hnenah chuan inthlak fai a duh thu sawi lehin a chhan theih si loh avanga a thinrim chuan kawr chu innawhna dawhkan istiri kal rengnaah chuan a theh fuh ta nge nge. Tin, Pi Hu-in a hriat thiam miah loh chu a nu hmaiah chuan kutthlakna hnu hma a awm nual tih chu niin, reilote hnuah phei chuan a kuta a hum damdawi chu a rawn tla ta. A ban rekah te chuan kutthlakna hnu hma ni awm tak hmuh tur a awm ruak bawk a ni. Pi Hui erawh chhuata damdawi tla chuan a mit la nghalin a ruhkhawm hnu chuan a hmaah lek kangin ei a dil ta. Phone chu a rawn rik leh tak hlauh avangin damdawi lam chu ngaihsak zui ta lo hlauhin thei leh thei lo chuan a ban leh ta chawng chawng a. A tawp a tawpah chuan ban fuh thei mah se a chhuk lamah chuan tla sualin a phone ken lai pawh chu amah a rawn inlahin meeting pawimawh a tel tura Kolkata chhuahsan mek a pa Gaurav a lo ni. Phone a lak mai theih loh avangin a nupui chu a rawn hau nghal tawn tawn bawk. Nangmah vangin istiri pawh ka off hman lo, lo off ang che. Nang kha chu ka ngaihtuah lo hrim hrim che, mahse pi hui tan khan a pawi thei a nia, a ti nghal bawrh bawrh. Chhuar hnuaia phone tla thei leh thei lova pan mek pi hu i chap ri te chu a pa chuan hre theiin a sawi erawh a hre ve mumal thei si lo. A nupui Pooja-i chu a tawng ve duh miah lovah ngaiin phone chu a dah zui daih bawk. A nu hmaia pem hmu ve ta Pi Hu-i chuan a cream hnawih tur te chu zawn sak nghalin darthlalanga a nuin damdawi eia a intihhlum hmaa lipstick hmanga a thil lo ziah te chu a lang chiang hle. Mahse ziak leh chhiar la thiam lo Pi Hui tan erawh hriatthiam ngaihna a awm si lo a ni. Pooja-i chuan a pasal tana a thu ziah hnuhnungah chuan amah vanga a tawrh nasat zia te, Pihu-i nunna pawh lak ve duh nghal mah se a theih ngang loh thu te chu a lo thaisen nuan mai ni. Pihu lah chuan lipstick chu inhnawih leh rihin a nu te chu a va chuk vel a. A cream hmuh chhuah te chuan a nu hmai te chu hnawihin a infiampui zui vel a. Chutah Easter sa lutuk khaw deuh chum chum chu hmu lehin a nu hnenah chuan engtia tih tur nge tih a va zawt a. Chhanna a hmuh leh chuan loh avanga ama thu a off ve tum. Off na hre si lo Pi Hui chuan Easter sa lam chu khawih palhin a kut chu a kang ta. Na a tih em vang chuan duat beiseiin a nu hnen lamah chuan a va tlan chhe phei nghal a. A chungah chuan nuin a kuah ta ringawt a ni. Lo muhil ve sekin a harh hnu chuan a nu chu kaihthawh tum leh nghalin bawnghnute intir turin a ngen a. Chhanna a hmuh leh chuan loh avang chuan ama thuin a zawng ta a. Chhuar sanga mi chu hmuhin pha lo taka a bannaah chuan a la ti baw vek zui. A hruk fai ve nawk nawk hnu chuan inhnuai lamah chhukin a rilṭam tawh lutuk chuan ei tur an dap leh a. Roti awm thinna bawm chu pha leh pha lova a bannaah ti keh leh mahse lawmawm takin a chhungah chuan pahnih a lo awm hlauh. A daih vek tawh avangin tihlum tumin pakhat chu oven ah chuan an her lum ve leh vel a. Minute sawmah dahin chu mi hlan chuan a dang chu gas a ur lum leh a tum bawk. Mahse gas chhuk li chu in on rual thuauin a off leh thiam tawh si loh avang chuan a ei hmel loh chiang ta viau mai. A rilṭam chuan fridge ah ei tur dap lehin a birthday cake ei bang te chu a bar zui tawn tawn a. Chutah le fridge chhunga mi zawng zawng chu phawrh chhuak lehin a thu lut ta kuk mai. Hawng leh mai thei si lovin a tap zui chiam a, a talnaah chuan fridge chunga an dah sauce hrang hrang te chu a tla kawih zei zuih bawk a ni. A tawp a tawpah chuan hawng thei ta hramin lehlamah a nu erawh khumah chuan a la mu zar mai. A bul maiah chuan a sleeping pills ei bang te chu let phungin inchhung lah chu hnawk na mai lovin a hnawk zual bawk. Tui a la inherh haw char char a, gas a alh vut vut tawh bawk a, electric wire a thal phung bawk. Chhuatah lah glass keh them a darh nuai tawh a, chutih laiin pi hui erawh ama tlei tlei chuan a tlei rih viau thung. Lawmawm tak maiin tu emaw chuan door bell chu a rawn hmet ta. Mahse pi hui a va thawh chhuah hnuah meuh erawh chhawntu an awm loh vangin bawlhhlawh la khawmtu chu a lo kalsawn hman leh tawh si. Reilote hnuah phei chuan tui a haw reng avang chuan thleng silna bual thleng atang chuan tui a liam ta zur zur mai. Pi Hui erawh a ril cham ve ringin a nu chu chhang Pi Hui erawh chuan a ril cham ve ringin a nu chu chhang thawp te pein balloon te chu a infiampui leh rih. Istirisa a tawh fuh vanga balloon a puah hnuah erawh a teddy bear te chhuata damdawi tla te chu a infiampui leh a. Phone chu a rawn rik leh tak avangin chhuar hnuai a tla phone chu ruler hmanga hawlh chhuakin a pa Gaurav bawk a lo ni leh. Phone chu a nu pe tura a tih vangin a bengah chuan a va vuah sak ve chawt chawt a. Gaurav chuan nunna nei tawh lo a nupui hnenah chuan thlawhna a chuan luh tawh dawn thu leh darkar hnih chhung a phone switch off a ngaih dawn thu te chu hrilh pahin Istiri khai off ta em? A thu hrimah Pi Hui birthday lawmna a ka rawn tlai kha chu ka thiam lo tih ka hria. Mahse khatiang thil te tham ho lutuk vanga zan khua deuh thawi ang kha chu i dik bik lo a ni. Tiin Puja in a thik ngei nia lang a thiannu Merai pawh atan thian ang chauh bak a nih loh thu a sawi tel bawk. Puja chuan engtia mah a chhan si loh avang chuan thinrimin phone chu a dah zui hmak. Hemi hnu hian a infiamna ah Pihu chuan Istiri intung chu titlu palin a khup zawngin a awm phah ta. A TV en lai chuan current rawn awm lovin a thil en lai pawh chu a thim zui hmak. On leh tuma TV hnung lam wire tam zet na lam pana a rem rem a khawih ve bawrh bawrh lai chuan bawnghnute sem thawm hriain hmanhmawh takin inhnuai lamah chuan a tlan thla nghal a. Mahse, a lo kalsawn hman leh tawh si. Chhuat awng atang chuan bih thla zuiin an thenawm a cheng nu nen chuan pawnah an lo inbe mek a. A lan dan chuan generator an siam vanga current pawh kha awm lo niin a rawn awm chhawm ve leh mai bawk a ni. Bawnghnute Sempa chuan Pi Huite chhungkaw chanchin te chu zawtin doorbell chhangtu pawh an awm loh thu te, an bawnghnute chu an inah dah mai a rem em tih te chu a zawt a. Ani lah chuan, Nizan zan khuain an bengchheng a, mutmu pawh min tuahtir thei hleinem tiin an bawnghnute tur an ina lo dah lailawk pawh chu a remti thak lo mai ni. An tawng a ngaihthlakna lamah Pi Hui pawh chu a naute lem bawh chung chuan a lo muhil ve sek a, a nu phone ri bawk chuan a ti harh leh ta. Inchung lama pan chhoh lai chuan thil fel lo tam tawh lutuk vangin an tuilumna heater chu a rawn puak zui ta thuai mai le. Pi Hu i hlau lutuk pawh chu a tap zui bai bai a, a nu a ko chul mai. Thawm hria an thenawm nu pawhin guard hnenah chuan thil awmzia enfiah turin a lo ti ve nghal. Chutih laiin Pi Hui erawh inchung lamah chuan chho lehin a nu bula infiam a dil hnu chuan varanda ah chhuakin tihpalh thil thuin a naute lem ken lai chu a ti tla palh ta nge nge. A nu chu chhar sak turin va ngen ngial mah se chhanna a hmuh chuan loh avang chuan amah ngeinah lak tumin railing sang takah chuan a hlauhawmzia hre miah lovin a lawn ta ur ur mai le. Ral lehlama nu pakhat chuan rawn hmuhin chhuk nghal turin a rawn ti a, a naute lem chu a laksak tur thu a hrilh bawk. Pi Huiin a nu muthilh thu a sawi hnuah phei chuan guard hnenah chuan naupang dinhmun chu enfiah thuai turin a hrilh nghal. Hei vang hian Pi Hui pawh inchhungah chuan lut leh tain a nu phone bawk chu a lo ri leh. A nu Pu Jai thiannu Mira a lo ni. Mira chuan, Vawiin ni ah hian tunge tu mai biak duh miah lova i tawng duh miah lo mai le? Ka rawn kal dawn a nia, a ti a. Pi Hu-in a chhan ve hma chuan call chu a dah zui daih bawk. Current pawh chu mumal tawh lo zek zuk hle in Pi Hui pawh a thiam dan ang ang chuan intitlei ve in album te chu a en ta vel a. Pawna car park thawm a hriat chuan a pa emaw tiin hmanhmawh takin veranda ah chuan a tlan chhuak nghal a. Mahse lo ni si lo. A luh leh hnu chuan lawmawm takin a pa chuan a rawn call leh hlauh. Pi Hu chuan chhangin a pa chuan a nu phone pe turin a ti a. Pi Hu chuan a la muthilh char char thu hrilhin khaw ngei awm tiin a zawt let. Ani chuan Kolkata a awm mek thu hrilhin naktukah ka lo haw dawn a i nu hnenah chuan ka tihpalh tak zet tih min lo hrilh sak la, darkar khat hnu velah ka rawn call leh dawn nia tiin phone chu a dah zui ta a ni. Battery chu tlem tawh hle mahse a awmzia hre map lo Pi Hu chuan a khawih zui mial mial mai. Chu mi hnu chuan damdawi mum tla chu chharin a nu chungah bawk chuan a muhil leh ta bam mai. Phone ri vang bawk chuan harh lehin a pawimawh lo chi a lo la ni zui. Phone battery lah chu tlem zual tawh hlein charge thuai a nih loh chuan rei a nung tawh dawn hauh lo tih a lang reng mai. Pi Hui rilṭam chuan a nu hnenah chuan ei tur dil lehin a chhang thei bawk si lo. Bawnghnute rawng ang tak chhuat nawhna te chu bawnghnute emaw tiin in a dil hial tawh. Mahse a hnute bura thun chhawn a tumnaah chuan a ti baw zo ta hlauh a ni. A nu hnute te chu hnek mai te tum lehin a theih chuan bawk si loh avang chuan a chap leh ṭuau tawh. Pujai thiannu Mirai pawhin message rawn thawnin tlai lama a lo kal tur thu a rawn hrilh. Eitur zawnga inhnuai lama Pi Hui a chhuk leh hnu chuan inhnuai lamah chuan tui a lo tling nasa tawh hle tih kan hmu thei. Dawhkan hnuaia chawhmeh bang nuite chu ei ta hawng hawngin chutih lai chuan an thenawmte chuan an kawngka chu rawn kik karh karhin in chhuahsan dawnte chuan tap te chu off ve bawk tur a nia tiin thil thleng avang chuan an lungawi viau lo. Pi Hu chuan a ei tur hmuh chhun ang ang te chu inchung lamah keng chho lehin a pa pawhin a rawn kawl leh ta. Phone chu a nu hnenah pe turin ti leh mah se Pi Hu lah chuan thawnthu min hrilh phawt la a la ti ham ham. A khuh kherh kherh vangin Gaurav chuan a nu hnenah khuh damdawi dil turin a ti a. Pi Hu chuan a nu chu a la muthilh thu a sawi leh cheu vangin Gaurav ngaih a tha thei tawh lo. Chung chen chen mutthilh thu a awm tawh loh avangin a rang a ranga haw nghal chu a tum phah ta a ni. He mi hnu hian a puar khawp engmah la ei lo Pi Hu chuan a nu hnenah chuan damdawi chu ei ve a dil ta a, chhanna a pek leh chuan si loh avang chuan a phalah ngaiin a ei ve ta hmiah mai le. A pan a rawn call leh hnu pawh chuan chhang tur awm ta lovin chhuat laiah chuan che chang tur pawh awm lovin a let ve ta ngat mai a. A hnuah phei chuan phone battery chu law lutukin a thi zui ta nge nge. Tlai lamah phei chuan inchhung hnawk thim thuap mai kara tuitling pum mai te, electric thim leh eng zawk zawk te. Istiri bang bul kang vanga inchhung khu chum chum te chuan thaw an ti pik zual tak zet. Tuiput leh khu chhuak nasa vanga thenawm ten kawngka an tih chhiat mek dawn lai chuan pa ber Gaurav-a pawh chu a rawn thleng ve ta chiah mai. Mang ang taka tlan lut nghal Gaurav chuan a nupui Pooja leh a fanu Pi Hui te chu a ko chul a. Inchung lamah chuan hmanhmawh taka tlan chho nghalin khuma nunna nei tawh lo tih hriat taka a nupui lo mu reng chu a mit ngeiin a hmu ve ta a ni. Tap chungin ngaihdam a dil nghal mawlh mawlh a, mahse a sawt tawh si lo. Chutah a fanu chu a hmuh zawh mai loh avang chuan awin a zawng zui leh ta vut vut a. A beidawn tawh lamah chuan khum hnuaia chau taka mu chunga thei leh thei lova toys khala a lo infiam lai chu a hmu ta hlawl. A pa a hmuh rualin Pihu chuan a nu chu kaihthawh tum ve turin a lo ngen nghal a. Mahse, a thil tih pawi tak vanga inchhirna khat mek leh a thil tawn zet vanga na tak zet Gaurav erawhin aw rawl tawpa ṭah chhuah hawm hawm bang tih theih engmah a nei tawh si lo a ni. A tir lama sawi lan tawh angin he movie hi kum 2014 a Delhi khawpuia thil thleng tawh behchhana siam niin mipa naupang kum li mi chu a nu ruang nen nilengin hetiang chiah hian apartment pakhatah an lo tang dun tawh a ni. Awle, engpawh nise tun chuma tan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.